ka channel min lo thlir sak tu te le min lo ngai thla tu te inchunga lom thu ka soya pathian mal somna atharin lo changzel turin ka hlan a cheu hei in thlan a hnai towa kar le pekvel ane mai to sia kanin thlang dona ram hruai tu ro rel tu tur kanin thlang dona kumnga chung tram chel tu tur kan thlang dona ni a zoram mi puiten heta hian ril ru fim takin ngai tu na fim takin thin lung in han ngai tu awang wangta ula chuta chuan kan ram hruai tu tura midik mirin om mi tha kan thlan angai tak zet to ani ti hi karon soi duwa tin pathianina heta lekha aziak tura min lo hria tir toite akha khami karon soilan kadu vea chu hei hi ania zoram ti in aron awa hei atam khop maya kanram sarkar rorel khol te rorel dan dik lo zia te sang ni le panga atangin min zia tira tianga khan he no sen kalapoma chuta te chuanin mase pathian thun lo thlenga kha ka ziak lo theilawa ke chuan ka zia lai khan a om zia po ka hre chuang lawa kan ram habak te ro rel na khol chel mek tu te chung te ina kan ram an kai hruain awanga pathian vau khan na te ania hei abu in tuna po hian mu thein ziak sa kaneya chu arem chan huna po abua siam kan tum dana nia heta hianin diabola faduat ni ithangai thinlung chu diabola thinlung ani babulon khoro pui idin tak hi ti thupuya min pe ka hian atam khome chunga hian zoram ngai thlaro isim lo chuani bora lang ti te babulon ngai thlaro ti te no chizuar lal ram chu nang hi ni ram thim chu nang ma hi ini namdang te iwaya ati ram thim chu khoya nge om nangma nge hiram thim chu ini ti angchi te atam khop maya mase tun huna hi chuanin toite mai ron tarlan swai ka duwa hun po hi ka nei lo em maya kan ram in nga na bu pol hei ange triao pho kan in nga na angchi zong te kha ron soi tel vek mai ani chuta chuanin kan ram hi hetianga min kai hruai renga ram ro rel tu te le pathian thuwa po ani selangin he fa u ni na masa jok rama kan chen reng chuan pathianin hei ai na sa khan dai hi alen ti ranga min nge vauna antimayang warning min pek na hi anasa em maya thim cha tak en reng nei lo ati rama kha kan dai lut don ti hi achiang reng mai ni I khami ram masa fa u masa ram zong dailwa vai khat hop kan ti ang che te esawa afa u ne na ahral dan ang chi zong rama kan ram atollu miau awangin chu wang chu ania mal som na dong tur hi kan ni hau lo me tun huna kan nun kan politics han en hianin achia titop mayang athimani chu wang chuanin hun thar engkim tan hun ruat om ati ang khanin he hun lo lang he tram thar lo lang tur hengte hi thlir thiamila ti hi kadua tin pathianina hei engtin nge zoram hi nge asim lo chuan timayang asim lawani ero chuan kalakang ra lang ati zia kamin pek hei ke en lawa tuna chuanin en chunga han soi kha chu han chiar de par kha chuanin ngai thla kha nuama kalakang ra lang ti te thaler ayarwa kalasia mang asim lo ero chuan ti te nia itui ka ti hal huamanga ithil mu apiang ichak huamanga ifa te ishalanga ansa te hi eyanga intimila nanga ti ang zong tuna hianin chungte po chu kan dai lut mekani fa tia khan mihring tak kan vashal ti na lampang po ani chuang lo
ifa te sai ayanga ti te po ani vek mai ni hei beng tak nei hriat na tura nei chuan in tikhan I in hrethiam bayang kan pathian tu lo thlenga hi mizo tongin min zia tira mizo tong ve ka soifia le fia ngai ang chi alani awangin mase kha kan ron soiseng don lo karon soitum ber chu I ani ran lo na a mase pathianina min vau khan na warning min pek sim turin min pe a zona atira nenevi khuate an swal na an sim lo chuan ti boral pathianina izona hne na khatyang thu a hria tir ka ti boral don ni atia autura atir angchi huna khan kan ram hi alut tela chuwa chuan I sim turin tuna hianin tun tram chia hi pathianin min enani katini ke chuanin ve a ke ma thinlunga alan ve dan ni chu he hun chance min pe ka hian kan thlang swal vai ani chuan thi na le nun na an chia mal som na alo soi zong zong kha bible kan mu tram khata khan tuna hian mal som na le an chia thi na le nun na ati akha chu chu kan thlan anga yani tuna hian thi na nge kan thlan don an chia nge kan thlan don mal som na nge kan thlan don nun na zo kha khani nun na kan thlan chuan mal som na kan dong tel ngal dona in kopani thi na kan thlan a an chia kan thlan chuan thian thi na le an chia in kop ngal ani ti hi hretlangela tun kan hun trama po hianin le khathiam te nge zirsang te le du sak big sipaya in thun ang chi te andu sak big contract in pek te khang kha ani mayani mitin hne na he chanchin tha hi aleng ve lova chuwang chuan mitin te hne na chanchin tha lo thleng tur zo ka hi thlir thiamila hi ka du em mayani tuna chuan in du sak big ramte du duwa in thun lu khatyang an pawar mang ang chi ang kha ka kan ram mangai na ani lo pathian thu po ani lo pathianin in ma a nun na le thi na le nun na kada ati amal som na le an chia kada ati kha tuna hian chu chan sumin pe ni chumi thlang tur chuan chan sumin pe a nun na nge I thlan don thi na ti kha lo ni en chiang langin nun na I thlan chuan mal som na king tel ngal kan ti kha an chia I thlan chuan thi na achom ngal bokani chuwang chuan tun huna po hian zopa tram ang mai khan I zwal ko thu thang nga hianin I thi na le nun na an chia mal som na ram ani awangin tuna kan thlan tur kan thlan swal vai zongin I heti hi ani dona kan rama hian hel an chuakang an chuak lawang te po asoi theilawani hetiang tram kan kuang kwa betlatani chuan kan ram hi athim via wang zol nei ten le pathian mi te a wina thim thuan ni alo thlengang thisen alwang an ti ang chi zong zong kha thleng thengini chu chu mi puite kan mo phurna ni to ni hruai tu ni to lawin tun huna hian hruai tu rorel tu tur thlang tu te kan ni tlat in thlang ram kan nia chuwang chuanin mi puite thiam lo ani to ang hruai tu thiam lo ni lawin mi puite thiam lo ani to dona ni tun huna hian mal som na nun na nge kan thlanang an chia kha kha lawin ngai tua chiang ula zona zopa huna po zwal ko ahun ma satrama ani chu zwal ko ron tlan chanchin tha engma an ron kenglo zwal ko in a chia lo thi thuran thi thu te afanu fapa te khateng song song te kha zwal ko kha aron thleng chamchi mai ani chuwang chuanin I kha zopa hun kha hun masatrama kha tun huna hian kan dai ani chiana sang hi hria tur amani chu indo thu thang chu thu ran ni se kan ram chunga po thi na te khatyang mi bo engkim tuitla accident atam lut tu kani chu khang kha kan hrevek chu khan dai chi sang lo leng me ka hi kan la ti leng zwal don nge chu kan ti bawanga pathianina nun na thlang ro ati lom thi na ni lovin bible po nun na chu thlang ro in nun thei nan aron tia hei thanem ka ngai lut tu ka ke po kan chol man lawani achan chu kan ram kal phung thar policy a hian pathianin min tirlu awanga kal kan ni ni chu tin min lo mu tir min lo zia lok tir thlap awang hianin chu ithil mu piang ichak huamanga ati te ti chuan iril ka ti tramanga ma se ei tur chu I mutap lawang isim lo ero chuan mal som na tun anga I tlemte I lo mu chun apo hi hlataka ka da bowanga chu mal som na chu I chang to ngai lawang iril ka ti tramanga thler ai rawa ka siamang cheti top mai ani
heng hi ziakin min da tir veka ke chuan engtik hunami tur nge ani te pokalo hre thiam mia lo ani ma se tun huna hian alo thleng me ka kan tramani hre tu hre chiang tu te kan nia ke ni hi adong tu le achang tu te po kan nia ati che thei tu ati tha thei tu kan ne boka chu wang chuan tun in thlana hian mi puiten mo phurna kan nei ani ti kha I hre tharila tin karon soi du pakhata ming chu ka soi lawanga kho pakhat mai ma amin lo hril ania chu hei amumang mai in ti po nim thaye ani adik ver reng tho mai mase amumang alo mu kha athleng ve dik tlat thina Congress sarkar turte MNF sarkar na chel turte kha lo mu dik ve thina ni chu a zong khan adike ti ha ka washiat pui chuang lawa ma se mi soidan ka hriat ve thawania mai ma a hianin kan in bia kan in mu kha dora alo oma min lo hril ngal ringota ka zot chuang lo na a khai kamu manga chuan ZPM thom hi alian viawa ZPM an tling lawang ma se MNF bo kan tlingang atia MNF bok hi an lo tling le ang katia nang hi ilo kala ka ma a hian zoram hi kan survey chuak vek tua ZPM hi an tling dona sarkar na la tu tur an ni ilo tia chuta chuan I ma a hian kalo tlan chia a atini chu chuanin amakhle mai a katia rongbol na te po kan kalani ma se party thila kal kan ni lawa a party lampang kha kan hoi lo shim shima kai ni chu mi har sa te chi rang har sat na chi rang te ta na kal kan ni awang khanin kan ram hidin tharangai ni hetiang hi kan ram hi atha ni selang chuanin he mi har sa te tan hian bom do hi angai mi alo tur ti te ania chuwang chuanin kan ram hi adin thar thei tu kan ni awangin siam tha thei tu kan ni awangin hei hi apoi mo em kan mo phurna ani ti kha karon soi tel du ania keini kan rong bol na hi niam em ya kan mu ang hi atam lawa achang chuanin tlem te achang chuan tlemin lo aron zia oma chungte chu kan han sem soma ti lan vek kha atul kher lawa mi in kan han ti lan chuan in ti lar in du ti te khateng khamai ma te chang le comment na te kan han to kan wam lo em ya hei zo inspiration ho hi anti tha ka tingot maya hengte hi pathian mal som na lo chang mol sila ti ha karon soi tel du ni mite ber chunga in ti chu ka chunga ti in ni ati naram zonga hianin mite ber ati hi mite ni na hi chi rang ani a kan har sa na te hi hengte hi tun huna tan chuan thang harila antan bom do ngai to lova hei kalphung thar policy hi atha em maya hetenga te po hianin malak na turatam khop maya heteng ram tui leilo khop khata kan kalna te po kal theilo hei to lai ler ra ama pon harasataka hetenga akut manga innor mai ania in thiar don pon eng po ti se khateng khan ania chungte po chu en kol ngai ngoi ania pui ngai ngoi ania kan han muwa mitin pui tu an nei lawa khang te ha oi kai chu ka khongai lut tu ka lo lungai reng su ti in kan hanin nem taringota ma se pathiani min riat puyanga chuanin zoram I tharu te ikeru te ti tlia som vek ani anga I ka chung zong phor chu ani yang tin heti hian nianga tharu thar keru thar ka peng chenga ko chung thar po ka peng che atini chu kan tharu masa te kan ko chung zong hi pathianin min phor chua tir atum ania chuwang chuanin he alui ama saram zong hi min pai bo sak atum ani ke thar min pe ka tum kut thar min pe ka tum thinlung thar ko chung thar min pe ka tum ani ti hi hrethiam shamila ka duwa chuwang chuanin he tuna kan bo ruak hi mi puite mo phurna liaw ani to kan ti kha chu ania tun huna hian kut le ke po kan nei lo beng po kan nei lo mit po kan la nei lo chu abul tumtu wang ani kebul kut bulin mit del bengongin kan ram min kai hruai ani chu kan om na mun ania wangin kut le ke nei masa min hruai tu heng zong hi pathianin ti tlia som vek atum to ko chung zong phor chua vek athar min pe ka tum to wangin chu lampang chu hoi turin mi puite zoram mi puite kan in ngen mol ani